Kachanila kalawlom le vekachu venia chuan movie munom mai the next 3 days kanen hodonani motor khalin John Brennan chu alo tlan pui maya amai de chuan tisena kai nei noya khopui moi tak lo langin kumthum kalta lo langin Lara Luke le John ata chuan chung ko hlim takin lo ma anu pui chu tam toin lo in chiwa chuti laina kora tisen kai chu alo sufaya asuk faizo ma in police te lo lutin anu pui chu tol tha case in anon man ta thut mai le John chona fa pa chu anu bula thoi thina anu chu dam chung lungin tang tura ti alo nia John chuan in alo yar to po chu move thin ma se omzia anei lo alo yar ne na chona nu pui chulak chu dan tur ngai to pui tur na tia alo yar ro chuan evidence chiang tak an nei thailo fa nga nu pui chu achan chu thailo thu a hrila khazana thil thleng te kha evidence seng ma an nei lo awang le akut nu te alo kai pok awangin anu pui lo churin hlel tur dang anom lo thu a hrila John chu athin rim le ya alo yar po chu aban ta ngal bok ani anu pui bula chuan chanchin te vashilin anu pui cha lo lung chele maya amero John chuan thlamuanin theito pa chu tur thu a hrila azana phone call lo karin anu pui chu ni ko shlovin lo om hiania John avalu chuan akuta henka fa akian lo hlinna mu chuan ril ruan na hlia anu pui chu jel tanga chanchunge chu tumani John hi professor in college professor ania chuta chuan Liberia demona jela tanga voice ri ngot lo tlan chuak to thuzia chu amua avakom ta ngala John chuan theilo tum chuan theilo om lo thu lo shilin amairo chu plan mumal tak anei angai tur thu alo shil sheboka John chuan angai to nan sale maya athupui ber chu sumani thu John an shile pe John chu lungai rulia amairo chu anu pui chu chan chua tum le ani ti chuan plan ta chu na yin map ala ta chuan an tlan chu dan tur ta chu an ngai to aduang chin vel ani ti chuan anu pui ta chu fakanin elevator a chuk dan le lu chu dan zong chu vazir chianga an kalna tur kong zong ga su internet lama tangin a enjoy boka andau pang ta zirlaya pek lai po chuan an tlan chu dan tur ngot alo ngai tu a zana tang chuan an tlan chuan ata man tur bungro ta chu alakhom tran ta a tum kha chu abungro cha atinen in huthiam lovin John chuan soi sata shep maya hiam na tak atur pha nge chutian in biak lai chu mai kan lo shafu in John chu a zui ta a ina avakal chila John chu alo lom lo hle meya ina zanre to a zui chu alom lo hlia amairo chu mai kan a thil du zong ati sak thei tur thualo shil chuan John chuan remalo tia a ina ni lovin hundanga in muturin anin tiam ta John chuan silai te lein atuka chuan mai kanen chuan anin huta heta hian passport lem John hian mai kan henen cha mai ka chuan pek phain John po chuan poisa pia mai ka chuan film khur turin thuwa cha bok ani chuan in bia chuan zan lama John chuan in chabi manga tlan chu dan tur chu internet atanga ena ti chuan in anu pui chu vakan le in chabi bor pakhat chu ala ruzeu maya security check chu a pass thailo maya ti chuan elevator bula chuan avakal nai shiu maya mi mu lo lai changin elevator a chuan a chabi chu a vitlu ta zeu maya koi bung ta ngala athil tum chu ati theiani abung lelam chu asira chana pet pheizewa duty ta chuan mu lo mai ama ero chu boina oma wang chuan mi maltin mai ta chu serious takinan kom le hloma John an kom vetum chuan elevator bula alo vakal fal lai chuan mu chiang le maya anu pui mu chuan rem ti talova an the chuak ta ngala a the chuak tu hi detective queen an ania anu varvara Jonathan chuan ngai om le na rinom detective in zui zela John chuan anin chung buro ta chu da botanin mai se pakhat an thian lui Mary chu avamwa Mary chuan a birthday ya lo som ngal poka ti chuan John chuan a plan ta chu en non le a ta chuan Angela
chonga damdoi inan pan na lama hruai thin tu motor chu a mu fu lo maya chu motora chuan valu ruin anupui in entina certificate chu a copy thalo valaru zeu maya chu in lama zir chiang ani ti chuan chu certificate chu thlak dang lamin anupui chuan ni thum hnuwa an tan na aya stick zoka an da tur thualo shil boka wangin jona chu alungai hlea poisa la chu la nei dei box si lo ati nge na shilo mangang chuan beng roka tumta amai ra chu an tum tak tak chuan a hlau thonga a theingang lo ani ti chuan ti dan tur dang ngai tu la in anupui bula chuan harsana nei thu te avashila anupui a harsat na thu avashil chuan anupui chu lo lungai hlea ati tau khuma a chu asan ta dai mai ani ti chuan chuan ti ngai na dang hre to hek lo le a man ru a ru ka a leina te chu zanlama chuan suama tumta a an che zia te chu lai te chu a thli thlai ru renga ti chuan ava lut rut a thut maya silaya pakha chu khong hruin uina lo se a amai ro chu ui chu pon da chok turin na vo beta selan me po chuan alexa chuan da chok rang kher mai alexa ne na chun poisa dila alexa chuan tlema zonga pia zona chun la du tok lo adang lak bel turin alexa chu tia alexa chuan anei to lo thua shila jonan in hal nu alexa chuan lak bel tur chuan in chunglama pana poisa lap talo chuan silai na ron kap ta thunga ti chuan jonan in kap ta chiam maya alexa in rin lo la chu jonan kap hlum ta ti chuan poisa tam tak chu avalata a an thiat ba pakha chuan puilo di la wangin hospital da tum chuan a phur ta nge maya a mai ro chu pa chuan kong laka atlin lo ta mai sia ti nge na dang hre to hek lo public bus stop a chuan da in na kalsan ta ani ti chuan pal azai chat la hi lo lang lia FBI lampo chuan a in ta chuan lo dapa ma se na chui zui tureng man hu chelo wangin engman hulem lo apaina zana jana vakala rian tuma apa chun air ticket lo mu chuan jona thil tum chu a hre thiama atu ka chuan atu pa chu fopin in thana thu chu an soya jona te pa fa chu ina tang chuan an chok ta ti chuan jona chuan in mun danga a plan zong chu thai che vekin phone call po chu tlang thailo turin siama an hnu chu chui zui thailo turin na thuk ru ani izona thianu mary hena chon vakalina fapa chu reilo te lawom pui turle aron thole vat tur thu ashila ti chuan le khan ti dang lam chu doctor chuan ring hlel devin police an phone a detective an endik chuan le kha ti dang lam nge ani thuan anan mu chian awangin police ta chu an phone ta ngala chuan nu puila rai chu veng film kur turin le security thon bel ngal turin detective ta chuan an thila amai ro chuan tlai man hrat jona chu doctor anga in chain police chu silai na vak timta anu pui chu chuangal turin ati bokani ti chuan police chu anu pui na phuar beta thomno chu thlak turin an tia amai ro chu la rai chu na lo du lo alo trang visit na nga apasalina ti luita ka chuan tingai na dang om ta hek lo le lung ni lo zet chuan thomno chu thla kan chuak ruwa amai ro chu doctor ten lo human tlat security an kau ta ngala detective te po churon thleng zom ve ngalin silai chuan an tin ta amai ro chu jona chuan floor dang a met le ngala floor dang a chuan an kal le ta an floor kal na hi first floor ni in kong puya po ngala ta chuan an chuak thei ta mi pui ta chu tam takan lo oma an kor hak ang chu pakhat dilin mi pui kara chuan an kal ve ta mi pui tam tak in zui du chu hria san thei ni ta hek lo an chuak thei ta ti chuan rel mangin an tlan chuak le ta zela ta chuan apal che cha tang kai na chukan lo muta chu mi apal che cha nge rang chuan tlan chuakin a motor polo da sa motor mang chuan chak takin an tlan che ta zela a fa palam turin an chuak ta ani anu te bula chuan vakalin le kha pakhat avala ti chuan chu tang chuan an chuak le ngala detective te po chuan a thil pai ta chu an lo mu ve ta chia reng boka ti chuan kong laka chuan la rai chu an na chuak le ta thut maya tukver chuan lo lock box hi lova la rai chu ni ko shlovina omta
an va buai tak an accident pha amai ro chu liam na lutuk an tur lo maya ti chuan chuan that taka motor chu lokin a fapa bul chuan thlenga fapa hruain an chuak le ta ngala ti chuan apuzon te ne chuan in mukho min an tum ram dang chuan pan theita ram ri chu asan na chuan vanai thlak takin talboi level an chuaka ti chuan an tumram lam Canada chu an pan thei don ta passport lem hang chuan an chuak thei ta an valim don tak chu mi huna an tlan chu dan tur plan nei chu alet ling zong vekin ani ti detective an hriat chuan John chu fingan ti kher mai John ta chu thlonan chung lai lo lang lein himdam takin an thleng thei ta chu an tumram an thlen huna chuan hlim takin an oma detective chuan in John anu pui chu a chuinon lia ta chuan John anu pui thil ti ani lo ti chu chiang takin a chui chuak ve thei ta detective chuan thil poi tak an lo ti sual rengani ti an hriat chuan John anu pui po chu an chua zalenin chui zui turin case chu chui zui thei lo to lo turin case ti top ve ta detective ta chuan an chung ko chuan an chua zalian ta ni ole kan channel te milo subscribe saka like le comment te milo pek sak turin ni puite kanon som chewa kan in le ma song mang tha mu tui vek ule